Hello, Khaile, Geronimo crime video thar lo chuak le ta. Tu chui na kan chon tak main like kan pengal top maila. Tine generally ilo subscribe doni chon khong em subscribe sak veng ngala notification ko on page one video thar lo chua piang in I first zit thei don ani. He video hi entertainment le educational purpose ta na ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna om lo. Tin at sunga thu te hi internet atanga la khom ani e October ni som period kum sangat zakwa som kwa pakwa ania Spokane Washington at cheng kum som thum pathum mi Brett Jackson chu kholaya au vel roi maya an chanom te na lut kwalin afanu kum komi Valiree an ti chu an mule mulo azot kwal ani Ma se tu mainan lo mulo wangin Jackson chuan 911 a call ta top maya ti chuan Spokane County Sheriff Department of Police ti chu rang takaron kal ngalin thilom zia te chu anin shil fia ngala Jackson se dan chuan tuk tinati dan thin panga in afanu an school of thla turin ain buat sai meka afanu chu chuak masain anin kot vela lo vein fiama heti unlai dariat le minute som panga vel chia ani a mai ro chu a hnu de ulka wa chua ve chuan Valiree chu mu tu reng alom to hau lo maya a school iptero angai ngain varanda chu thlenga lo lom thunga chenom vela telut kolin han zong ngela ma se tu maina chin changan lo hriat lo wangin 911 a call ta top mainin ain soya Police officer chuan nangma lo skula ifanu han hruai ve thin midanga nom mialem tia han zo poin Jackson chuan ama lo chu tianga fanu han hruai thin chu tu manom lo thuina lo chang boxi chu ta ze chuan Valiree chunga chuan thil thalo enge motaka thleng ngei ti hai rual ani talova ti chuan officer chuan mun puilam be pom ngalin puitu mamo thu awa hriat tir ngal ani Anni po muang chang kwal velovin an ron thleng phei ve ngal thuaya ti chuan police tele chenom khoveng ron pungkhom te chuan Valiree zon na chu ngor takin an thok tangal ani Chen ka chuan Valiree school kal chak to lutuk chu keina lo vakalani ten an ring dewa ani lo poin a thian te lo va som kwalani thei tin a eng zongin thilan la thlir shama a mai ro chu Skula chuan omlo tian fin fia baka a thian te po chu som koilo tian nem nget le ta tlat maya a eng zong a thil thira har ta chal mai chu tia thenom vera le kea kal phak na zong an shoot kwal nu po mu tu reng om tak lova chuan Valiree case chu thil na main don lo ti nu chui tu de chuan an hrethiam ta mun puilama tangin an police ui fing an cha phei tarup maya Ina Valiree thom no hak nu nun ber chu anan nim tira ti chuan ani chuan thanem ngai takin a han zong kwal vele ta chara ma se an ui sathiam fing bon sial tuk po chu a hlo cham le tatlat mai Spokane County Sheriff Detective Dave Metson chuan an hnuchhuina chu chung ko tanga bultran tha hriain a chung te chu thu han zot fia veta Heti la hian Valiree te pa fai an in puyan lo ko sameka a ma chuan pa Johnson a bial nu te na nom thina ma se a bial nu chuan Valiree chu ngai thei tlat lo wangin tharu kalta khan an pa fa chuan a pi le a pu te an va fin taringot ani Valiree nu hi an mu lo na re to hlea kumeng mo za chu chin chang eng man hre to lo niin anin soya Detective chuan ama Valiree chuing tikangen mununun ber tia han zo chuan Johnson pa Valiree pu dika chuan a ma zana ni thu a soya amud donin in mang tha paina in kwa Valiree chuan a pu nak tuka naikal donem tina zota heti lai hian dika hi Portland na tho lai nia atunu nera chuan zingkara chua tur thule cholkar to pain mule tur thu shila chu chuin mununun ber chumani thu asoyani Valiree pi point atunu chu zingkar dar li lechan vela na kaldoni na muhi lai abianga va fopa
chu tuk tina ti dan thin pa ngai pawh ni renga ti chuan ani chu hna kala a chanchin a hriat le masak ber chu a bo thu chu lo ni tamai niin a in sei ve bawk ani ti chuan Valiree pa le a bo thu report tu ni bawk Brett Johnson a chu a zot vele ta Johnson a chuan a hma police officer in a zo tuma chan danang chi khan Valiree chu a school culture pawh na lo vein fiama minisom pangnua wachua ve chuan a lo to lo niin a sei le ani Detective Metson a chuan an in chung velte chu endikan phallo a han zota an naute bozon muna tur ani don phot chuan engpon rem ti vek thu an lo shila ti chuan Detective Metson a chuan Valiree khuma tangin endik na chu an tran ta phot ani ti chuan le rei pon endik main Valiree lukhama chuan thisen kai tle te hi an va mutsuak ngal pang maya ma se pa Johnson a chuan a soi fiana thadeu mai lo neya Valiree chuan nara thi thin ne soin hetan va mutsu poya mutna thi palvel niarin thu a soya chu pile pute point an hriat puya hetianga nara thi chuan rang takina pa bula tlan ngala ani na lo boi pui ngal char thin nin an lo soi ve bok ani Detective Metson a chuan a nara thi ngei ti fin fia theina tur lapua thi sen kai ti vel te han zong le chara ma se chu ting evidence su pakhat ma mulova chu wang chuan api le pute point an hriat pui thu chu sei chiang viau ma se a bona nen in kung kaina nei theitin chu lu kham le khe su laboratory lama zir chian turin alak tir ta phot ani tin mun dang point kwal zela Valiree room podo pakata chuan a diary hi azum chuak le ta lau maya chu po chu evidence poi moni thei takin tin uluk takin thalak tir ba ka station lama hon phei tir bok ani chuti lai chuan police dang te chu an thenom vela lut kwalin Valiree bona nena in kungkai thei thil poi mo muemo hriate mon nem tin lo zot kwal ve chara ma se tuama chuan seituran lo nei hlom tlat lo maya an seitur nei ve chun po apa Brett Johnson chu pachatak mai ni an hriat thu tele Valiree po chu Hmeichhe Naupang felpa ngai tak ni an hriat thu te deuh zong ani maya an hnuchhuina tan apoi mo sial lem lo khop mai ti chuan station a kal khomin police te chuan an case chu luk takin an zir tlang ta Detective Metson a chuan thil ni thei pathum a chhop chuaka chung te chu a pakhat na chuan mi tu ti hriat lovin an rubo ni thei tiania a pani na chu anu inemo anu kittene mon ron la ni thei ti ni lea a pathum na chu an chung ko member in khata chen pui te ngein mo phurnan nei thei ti ni le boka tin chu lo ni tang se apa Brett Johnson lo surin hlel turanom lo tin chunga ngai dan pathum te chu a tho pui te ma chuan a han soi chuak ta phota ma seng ma thu chiang alom lo wangin an in atang evidence an la khom te khazir chen masak le phota chumi na shoina lama pianga kal chu thain an shetaber ani ti chuan chung evidence te chu amal malin an endik ta apo do diary an mu chuak khan an chirnak chuan thil chin chiatlak tak takan mu chuak ta nol mai kumkomi Valiree chuan apa Brett Johnson chu a huat ngoi thu lo ziak hem maya a chan pakhat na chuan karni liam ta mai khan apian cham phapha kan loma chumi chum chuan apa chuan a thian te bulati zak hle ni ome tin roma te du na ron lu top zel ti ziak boka chu chuan ni howa chuan in pal zut na ngai ani wangin an hotrin hlea chuta abo ma kar khatkal ta maya zia phei chuan apa chueng tiklai poina ruma chuan om deuh reng ti ziak langtel nge a chung vela wang chuan Valiree chu apa laka chuan lom chialo ti hriat thei chuti rwal chuan a bona ne in kung kai chat thei thil thu ziak chueng ma mu turom lova ma se nu chi du de chuan apa chu filim chua chuang chinin an la hre chia chuang lo ani ti chuan Brett Johnson chu uluk zo ka chui chian zealand du wangin a pickup truck chun valale nala sheriff officer forensic specialist Craig ko pikan uluk lutuk takmain alo endika engkim mai chu tangkai thei vek ti hrein
samzai te leite mihring atanga tuiril chuak tiang reng te chu mai palom lo turin an zong uluk le ani kopi ka chuan a kar pon lama tangin bulahan tran phota a hma bam para chuan thil dang lamang reng takhi a hmuchuaka ti chuan laboratory endik turin a sample la ta phot ani chumi zo chuan a chung lam endik alo hunta kopi ka chuan an motor endik na garage kong khar chu khar tir feka light po ti thim tir boka ti chuan forensic ho torchlight chi khat mangin kar chung chu a han chun kwalta a chunga chuan thi senemo mihring atanga chuak thei thil tui ri lemo thil sakhatemo po ni se a hnu maom phot chuan chu si det mang chuan a mu thei don ani a mai ro chu kiltin kiltangan chun kwala han dap ngial nu po chuan pon lama thil engamon mu chua baka chu engman mu belta chuang lova chuang chuan khamien endik na result lo nga top baka he kar kai noya hi chuan ti thei dangom talo ani heti lai hian police tele tlom ngai ron thok chuak te chuan ngor takin bozon na chu an lo le thok renga an mu har po le nungdama mu le be se na tlem tel tel ti na nia ril ruat si ai chan ta hle ni chu tiang chuan mason na eng mom lovin kar khat chu liam ta der maya tun china chuan an victim Valiree pa Brett Johnson ati lo chu han rin hlel tur ei pon lom lova ma se ni po an ring hlel satlian ni maya ama eng ma evidence nge thacher chor tak tia soi turalom big chuang lo rin hlel thi renan dal tin detective met sana chuan polygraph test nei thain a sia ama Johnson a han ron chuan alo rem ti ve hlau maya ti chuan dot soile soilo endik na khol mang chuan thuan an zot fiata ani ti chuan le result alo chua chuan Brett Johnson a chuan apoi mo chin deu a fanu bo thu ne na in kung kai thei deu zo na howa chuan thu dik zik tuak lova soi tian mu chuak ta tlat maya a fanu bo thu a chuan in nam hnui na nei lo ti te tuna fanu mek na hmuna shelo tia chan na te chu a dot soin mu chua lang sar zual te nia a mai ro chu case danga po voi tam takan lo selan tongin polygraph te si court evidence atan man thei ni lova mihringi kan chaw me du zong le kan football club tran te nang lo ang bokin ril ru le taksa hrisel na po ain chen lo thei hlea then khatin dot soi phut zup pon nei mi lo lain then khat ve thung chu an dik na nge nge ya po an zam cheder thea chuwang chuan Valiree pa Johnson ang ei po hi polygraph test chuan fail a puang ma se court chuan apom pui ve ngot thei tlat lo ani ti chuan hnuchui tu thluak tharwal ho chu an malak le dan tu relin alan committee le tarup maya Johnson a pick up truck ma thilenga ma sampunan la ka mihring thi sen nge ni tian na fin fi to boka man mo chul tak zet to ni atam zok chuan Valiree chu thi nge an ring to a amo phur tu po apa chau lo churin hlel dang reng reng an la nei chin ei lo ti chuan an mamo ber lo ni ta chu Jackson a ni ngei ti fin fia na fia fai fek fok ne lo ni ta an zinga pakhat chuan ngai dan ron thoin Jackson a zu en thlak char char mai tha hriat thu a ron soya a kalna piang an zuianga chutia tha thalowan zuina na chuan chet pel huna nei ngeyanga a fanuam na hmuna chuan a hroi thlen nge ya be sei deuh ani chu ngai dan chu anan ngai tu tlang le ta ma se that melanga in thlop tu nei chaw le deuh tlat engtiklai po Brett Johnson a zui ruk reng chu thil hau takani pialama ama chuan chu tiang tak chuan an chui ngor ti loin hre thiam palani vai chuan a poi full dona chuwang chuan zui ru tuin da chung chang kan sei hova kan sei ho nei tokri mai se kan ti tin an minute le ta phot ani chumi ngai dan zul zui chuan pakhat chuan idea chadeu aron nei vele ta lau maya ama zui ru karem lova akal na chin kan hriat du boxi chuan a motora achin hriat theina tur khol GPS tracker an ti chu vuat tamaila awa thom ve pu chairman aron ti ta khau maya an du ber chu Valiree om na hriat khalani tho wangin chu ngai dan chu a pomom ta zai mai
tin Valiree na man hre chuak ngal theilo ni poin Johnson chuan tu tinge biak thin sangoi zon puianem ti te an hriat chua thei anin be sei deuh bawk ani ti chuan police custodian lakol lai Johnson a pickup truck chuan a kalna chin hriat theina tur GPS tracker chu alang sar lo theiang ber tur anan vuah ta ama Johnson chu callin I motor kha kan endik zo to a iron lam thei to e anan tia ani chu reilo te ron thleng pe ngal thuaya ma se thate te kaltir ve le tamai lo chuan detective met sana chuan aru lang rotin thila lo shil rup mai Johnson chu afanu that tu ni tian shet to thua shil riap maya I fanui thata man mo devin khoi lai e moi phum ti ka sia leipoi lai thuk vak man don lo han ngai to te I fanu ruang kharam sa ten an hai chuakin an put dar mai theisin chu tiang em chui phaldon bi kem ni tunai hianin puang ngal lo mai lai ta na thazo kang a han ti ta sak maya ma se Brit Johnson chuan thukam khat mai na chang lova cha biala ain khal chuak ta wangani nu chuidre chuan akal na chin chu computer tangin an lo en ve chara atir ni thum vel chung chuan an GPS tracker po chu a thok thaviawa Johnson a chak om na lai chu eng tik lai poin an hre theya a mai ro chu mak tak main voile khata a signal ron bo ta thut maya Johnson a motor chet vel dan chip chiar zong chu life in a mu thei ta hau lo mai chu ti rwal chuan a life in en thei to lo ma se a da ta von that sa tangin hre thei dan chu lom thowa ma se chu mi tur chuan a motora an khol da kha an lak le ngai don thung ani detective met sona chuan chu tia tumanga thila kal lo dewa wanga boi khu ngal chung chu chula tilem lova an tracker bo chu lak ngal rup kher chu chula ti shan lo ti chuan car ni vel zen zon an ngale phot nuwa Johnson a motor chu en dik phalna thu pek search warrant mangin an lak sak le ta ani a motor chu a man dana mun garage nge mai khan anan hung le taran maya ti chuan an GPS tracker vu chu anan la le ta vani thak takin alo chelo hlau maya ti chuan ol sam takin car ni chunga Johnson a va kol vel na chu an chui zui thei ta ani nu chui de chuan an mit la deuh mun then khat chun mungal nuala hetianga dai te nge wa tiang le han ti turang chi akal na oman ngai lo muna akal kwal nual ani chung zinga chuan Vickery Road an ti mai chu alang sar fal hle maya mun fian real mi tlo po zen lo ni baka om na po an veng spoke na tanga mel som ni vel chawala ani nge chulai muna chuan November ni soma kala minute som panga om nuwa Springdale a kallein chuda chuan dar kar chan ve lai awa om lea chumi zo an veng spoke na chuan a let le ani Springdale po hi Vickery Road ang thokhan a fian real chare roi lea office mun pui rau san tonin tu mai nan tlo po to ngai manglova chutia mun common lo zet pania han tlo tlat mai chu arin lel to sa na kalain arin lelom dan a beyond rin lel na nes lo thei ta lo ani ti chuan Vickery Road a GPS trackerin Jackson a motor park na lai ti hmuna chuan an vakal ta fanga Jackson a motor din na tak chuan an ding nge an uluk dana na mai lo viau ani ti chuan detective Metson a chuan a ho te chu chulai mun chu zau theng ber dap turin a tir chuak ta sanga a bikin lein chil tharlam deute thomno ti tele keniak ti velde chu chigle zolen turin ha chauluk le ani nu chui ti ma chuan an ui fing misual piang tharlo chena nim chuak thei khopa fing turu atel ve boka alaka chuan be se na sang lea ani point chu mo phurna chu len chua lo hlau ve leniang voi thum lai ba u ve nge ni ti chuan a bulvel chu han nim kwal thata relo te a rim dang lambik a shafu tatlat mai chu vele detective Metson chuan forensic lam ho tu pa han ko velea
ani chuan uluk taka endik nuwa pheikhawk thla ni awm taki a zu muta hlau maya ti chuan chulai hmun chu crime scene poimo takani thei ti hriain an awmna fit som libial vel chu an hung kual ta ngal ani forensic team lam chuan an thiam thilan an shaw chho chanta chu pheikhawk thla ni nge an hriat chu dental stone an ti hmangin an luan ta hei simen ang devania tuinen cho polin an thil lem engemaw siam du khan plaster nana aro nuwa aziang che kharon chuak vele mai thin ani hengi bikin doctor bungrua taksa bung sang lem siam nan hian an hmangna sem ema science lo chuan in hret chiang viawin arinom ti chuan chudiang mang chuan pheikhawk thla chuan an luan ta nakina khai khom tur pheikhawk ril helom dewan nei thei huna tangkai don hlea pheikhawk thla le mi kha chu da that ngaihnawm lo wangin hetiang hian khotlang lama kan sap unaw de chuan an ti mai thin ani chu baka chuan chulai hmuna lei vel te chu engemaw zat zir china tan an la tel boka hei pohin nakina khai khin turom takin ti thuania rilhnel bulfu kan nei huna athom no emo a man ruwa emo chu tiang lei kai theina chi hrimhrima chuan lei sample chuan zong lenga helayan sample lak nen hian alo in mil hlau chuan chui zui zel tlak ani ti ati chiang theidon ani chu ta le chung sample vel te chuan lak zo ho turain puat cha lai tak chuan forensic team member dang te chuan thil poimo takan lo muchuak zui le ta hlau mai len leina thuk lo te a hian sarang pani hian lai chuak nol maya tin chu mai ala ni lo sarang phata phei chuan thil charna man ruwa dak te pan ti chu alom reng maya tin thi sen ning ngei tur hi akai tel boka chuta uluk zoka nen chuan samzai nga mo zatan mule boka arong la chu sen kher lo ni le zel maya chu an victim Valiree samrong ang chia ani amai ro chu arwang bera chuan an zon ngel poin an muchuak ta chuang lova an rinda chuan adi tu chuan chulai hmuna chuan a phum masa photanga ma senga mo wangina phor lenga mundanga phum le ta zokani an ring ani ti chuan Brett Jackson a kalna pakhat zok Springdale a chuan an vatlan le tawang fanga a mang chia khan a motor din na chia chuan detective metsona chuan a kara pak vele thlap boka chulai hmuna chuan ruang chu mu chuang erin be sei to hlea an muzo talo ni vai chuan an mirin hlel Jackson chu pu thluk thein tur fin fianan nei don lo ti na nia a zalen hlen mayang ti po hlo thonom ta viau ani ti chuan detective metsona ho te chu anan che chuak le ta sanga tun chum chu evidence muturin an ui finga chet kherangai to lo reilo te a motor ke thla fiang reng tak hin mungala chu dental stone an ti mang bok chuan an plaster le ta nakina en mil turom takin tin evidence tan an da thale ta phot ani chumi nu chuan an ui fing dum te a bok kha aron che thale ta a han nim kwal thuak nuwa rim dang lam deuh bi ka shefu le ta chat maya chulai mun chu detective metsona chuan a ven dik ngal thuaya lein chil tharlam deuh hi awa muta tlat mai ti chuan forensic team lamin uluk le film khurlu tuk tak main chulai mun chu anan hai ta rei pon chet main thuk lo te a an zon lai an mu shem em ni boxi Valiree ruang ngei mai chu an hai chuak ta ani Hmeichhe Naupang kum komi le ko ruang han char chu amide dana dang zara mai ni detective metsona chuan a soya fanu nei ve thoni wangin haril ru khoi big lo theilova ati tu chu phutok shem na pek nge chak zek to mai ani ti chuan an victim te in an prime suspect te in ni bok chu be se na sang tak nen an wadap thale ta vikari rota an thil pu chuan ena in kung kai thei thil chi sang swadur ti te dak tape te le Johnson a bute chu endik turin anan lata phota chumi nu chuan a pick up truck chuat vela le noi te chu an le sample lak to nena khai khin turin an la vele boka tina motor ke hniak po chu endik an du wangin
ke a chuan gel dum re harazet mai hian ta chuak veka chumi zo chuan motor chuan nor lira ti chuan ke thla fia tak chu an nei le theita ani chutia hnuchhuina lama hmasawn nan nei chomol mol lai chuan medical team lamin Valiree ruang lai na dom tak chu an lo postmortem ve mek boka a thi chan chu a hnar le ka thu theilo wa khup hlumani tian lo fin fia vele ta boka Hmeichhe Naupang kum komi lek chu tiang han ti du tu chu dim doina tel hau lova han hlap zot a cha kum khop mai chu ti lai chuan forensic team lampoin nan lo chhun zom ve char boka motor kenhniak chu Springdale an motor kenhniak munen khan anan khai khin ta ain mil thei tur a khem lai devemo a ke tayar deuh to ti vel te chu uluk takin anan zong ta chara ti chuan crime scene an motor kenhniak mule an victim pa Brit Johnson a motor ke thla chu ain mil chia tian fin fia tarup maya Johnson a motor chu a fanuruang phum na hmuna chuan a tlan ngei tia chiang ta viau ani ti chuan an mabak le chu ama Johnson a chulai hmuna chuan a kal ngei ti fin fia lo ni le ta chumi tur chuan aina tanga suwa dur le a pheko kan lak te a khan lein noya kayem tiuluk takin anan endik le ta alo kai ngeya crime scene an lei sample lak nen khan anan khai khinin aloin mil tange renga tin vikari ro ta tanga an sarang hona po khan fingerprint an mutsuak boka chu po chu Bret Johnson a kutzung tang thla nen aloin mil le ta chia bok ani ti chuan November ni riat kum sangkan sakwa somkwa pakwa khan Bret Johnson a chu afanu tha thua chuan manalo ni ta abel na mana $1 million khat zet dani baka manen ti hlum mai lo nan an feng uluk hle bokani hemi suicide watch hian ti kher chan chu a malokin an khwa tho hian kum som bakhat mi Christopher Wood a tha case a pa Robert Wood a chu man nin loka palo in ok hlum dai maya chu tiang chu thlen non tolo nanan film khur le ani station a thun zo fiana Bret Johnson a chuan a fanu thang ngei thu chu phalova ma se ti pal thil thu lew ani thu sei ve thunga ani enga tinge tira khan police mo medical team lame moi hriat tir ngal mai lo tian zo chuan a chan na ka nei khuna ka hrilang cheu ti zong in a changa a mai ro chu nuwa thu dang ron nei lein a fanu chu peksil dam doi odi nin a soile dai maya ama chu a fanu en kol tu ber a chunga mo phur tu ber ani wangin a thi na po chuan mo phur na nei ve nga in ngaya chu wang chuan a thi ti po chu report lovin a ruang chu phum taringot mai nin ain soyani peksili depression dam doi chi khatania Johnson a bial nu denetin Valiree hian depression dat na nei nia sheta wangin therapy kal turin atia chuda an counselor Lowry chuan he dam doi hi lo choni ome adam doi pe chuak tu ber Dr. Peter Holden a chuan he dam doi mang hian patient enga mo zat lo ti dam to thu seya ma se hemia wanga odi hi tu mala shed lo thu sei ve thung ani tin peksil odi wanga thi ni ta se autopsy an ti na khan an mu chuang e rinom boka ma se chu tiang chu report a eng ma zialan om lo wangin Bret Johnson a thil soi hi aoi om ta chia lo ani tin kum komi lekin counselor mu ngai khopa aril rulama harasat na tok po hi chui fe thamatlinga chen ka chuan apa bial nu de ne de khan athwa ka suk sakna sa viawnian ringa tin hur sol na lam rong kai te chen ka chuan an soi lang hial ani a chan chu nu chui tu ten Valiree room an ending lai khan a khuma mi pa puitling sa zu mul tleman mutsuaka an ending na Johnson a mul nge ni ti fin fia ni tlat maya chu wang chuan a fanu aril rangi hur sol na lam rong kai na khoi thina nianga ti zona om deva a mai ro chu enga ti te reng nge moni helam hi chui zui na om talo ani heti un lai hian Bret Johnson hi ana tho na chet sol wangin a thona fabrication company ten zang na dom nan pe a chuti chung chuan a fanu Valiree hi water park khata kal puinin an soya hei chen khat chuan a fanu ngai sak wangan ngai lain apu chelak lo ho chuan hur sual na lam hoi zonga khosak pui du wangin a ria bo pui angan ngai ve thung ani chuti rol chuan
a thian tele a tho pui te chuan Johnson ei a fanu en kol na konga chuan an fak ve viau thunga englai poina puya a thla thlam ngai lo har satna to hlau ema kan hmu dan chuan a duat ngoi mai ni berin kan hria an ti ve tlat ani tin thil pakhat poimo le dewoma Valiree botir khan police ten thuan zo fiana Johnson a chuan a fanu in cheina vel te chu chip chiar takin a soi theya a hun lai kha chuan chu tianga chi ai le boi noi chung po a fanu in cheina han soi thlap thei chu police tele an in kom chan chin lo hria piang te chuan felantin an fak viawa ma se heti a that tu ni tian an fin fiat ta kai chuan alo fakom lualo tian ngai to chuak velea a thata a phuma a thom hok te chu a hre chiang rengang chu an tile ta zok ani kumsani September thatir khan Brett Johnson thu boi hi ngai to chanania prosecutor lam chuan a tha chan chu a bial nu dei ne tin na in mil lo wang nian hriat thun sia a bial nu ne na kir le theinan a fanu zok chu da thata nian ngai ani au kilte ve thung chuan peksil dam doi overdose chuan lamo pu ve changa Johnson a boile phili li tuk chu 911 call tamai lo chuan a mai na phum taringot mai nin an soya ma se soita kang khan a ruang postmortem tu berina taksa chu tianga odi na thamom lo thu ko ta chuan a soi rup mai sia chu wang chuan he ngai dani chu oya harasa deu tlat ani tin Johnson a ukil te vek chuan ama hriat lova a motor GPS tracker vo chu mi mal zalen na in za sak lo nan ngai thuan soi boka ma se mi tha khami mal zalen na mai poni lovin mi mal nun na in za sak lo na ni zok an ti ni ma na October ninga kumsang ni khan Brett Jackson chu afanu Valiree Jackson i tha thu boya chuan thiam lo chan tir nin kumsom nga paruk lungin tang tura shremanita ani zela tan nu poyan Jackson ai ala chemak sak chun zom zela abial nu dei ne ri chu nu puya na som rup maya chen khat chuan hei hi a fanu tha chan fin fianan ngai hial ani tin zela chang hian Jackson a hian a chung te le khaw win ni thona a chung thu chu dang dai le riap khop mai a fanu rubo that tu chu mi pakhat a ming kre ka ni thua soi hlol maya crime scene a nu man mu ve chan po kheng dang wang ni lovin ama mu tuma vakala ni thua soi ani chuta muna vakal chuan o hian kre ka ni thua lo shil nin a soya afanu Valiree chu thi to thu sein aruanga phum na mun polo shil ngal nin a soi o vek chuan nili sarin ken thareng chea midangi hriat tir ni vai chuan in chung ko chunga thil chalo zok ka thlen tirang a ti nin a soi boka chuan a lekha thon top na ka horop hin chiar thei ngei ka be sei kanu horop ai thot chuan ala nal deu zokin ka hria ha ti ziak tel bok ani tin thil mak deuh pakhatalom Valiree nu Rosian Mary Stoney September ni somni pakua kumsang ka zakwa somkwa pani changkhan chin hriat lovin alo bo mak to boka a thian nu pakhathi a ma chorkar ni khalta maya silai ka hlumani boka amo phurtu hi an chui chuak tammi alo ani Rosian ni now Johnston a soidanin a u chuan a thi ma kar khat vela ron kola anun na der thong hle nia hriat thu sein khotlang lama pe maril ruk thurun shilnin a soya chuti hun lai a bial pa Brett Jackson chu ama mununung ber tu ni wangin police te chuan thu zo fian tuma ma se Jackson chuan a chang thadu lo hle ni ome a chui te pon chui zui ve na sa ma se Jackson han putluk thena tur khop evidence an mutsuak talo ani Johnston chuan a u chu Jackson chuan a thatani a ring bera khati hun laya thona in sakna len lai khora phumanga simenin a chun hmana ni a ring ani tichuan hetia afanu thina thiam lo chantir han ni taka hian thumu to nu chu kai thoina lo om lea Rosiani case chu an hong thar le ta ani a mai ro chu tun thleng hian Jackson ani nge ye han tina tur fin fiana fia fai fek fokalom theita chuang lo ani ole khati zong khatun chum Geronimo crime kan ti chu theite chu alo ni le ta
mitling lo ti taka kalo chiar sual le thina tun khesa po hian Jackson ti tura Johnson kalo ti nual maya heng poni se min lo ngai dam le phot mai teu khai fam kim lo narama cheng hring mi te kan lan ni tat siani in zo fa in tuk chhuan nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule